Khaile Laltena te ho po lim tak le man mo taka an kholam pan dorin an phei khaya jang view maya chuti la in zadeng laltela an mai thei to bi kheklova Laltena ten chunku ngate chung ko boruak awanga hundang lam takan ton mek lai hian eng boruak in nge ron chim zel don ti hreturin an hnuin bi zui le chat teng NUNRAWNG PASALTHA bung samruk le MaChhuana ziak tu MaChhuana Hrahsel bel theilal darlian chuna PASALTHA te han khomin enge kan malak na chuni ta le kan rambo tur lampan to mai hi thain nikat in buat sai ula ka bol pu tenen valiam le to teu aram Hrahsel tha omna tla ka ni phot chuan tulal khu ate point min lo dang don sela kan luang ngei turani kan khu hian Mizo to lo baka arama fu lo ziala kan thria han ti chut chura anaw lal thang ru ma chuan ka u kei ka man mo riau to e sai lo lal ho te po an lo in pun khom lo wang ti po soi thei lova a han ti le lai chuan dar lian a chuan lo ngoi te enge hlau turom kan PASALTHA te hi an rin om to ke tu PASALTHA nge han king zo wang ni a han tia PASALTHA hau nu na chuan ni e lalpa tu ma han hlau turan om lo vom va khua po kan chian to a ke ni a ya khote zo kan ni boka kan laka zong eng ma ni hau lovang ma se khung la ya chuan NUNRAWNG PASALTHA ngot tan soi loi ni ber mai han tia lal dar lian a chuan NUNRAWNG PASALTHA buk mo nia chung te chu man lai kan pi le pu te huna phung ku ran tiang vel mai bak vani su ke point mi soi jong kalo ra ve to lom ma se tu tange mu to anu an chui fu theilo wangin NUNRAWNG PASALTHA che nan ti mai zela lom site luk lal pa hian khodanga ti thaina mai ani ka ring hial to sin site luk lal van phunga zong ka mi hriat chen ania lal fing kherek zet mai ania khodang in hlautina tumna mai bak vani su a hantia PASALTHA kap daya point keipo kan lalpa ngai dan chu ka pom zong tak mai ni an soi ve choka ma se tu te mala mu ponom lo a hanti ve zui boka PASALTHA do rang le lal thang ruma PASALTHA soi thanga point chung mai zong nui po ti zalo ma zoke alo amani ngai chuan alu kan lak sakanga tu manan soi le to ngai top lovang ti in an nui huwa maya PASALTHA soi thanga hi PASALTHA torot zet mai ni in a tuana ran ba ka ase hel boka zadeng lal opchina phei chuan PASALTHA ro pui beran soi ni renga ma se an kholen lo ba ka kopuya nei lo wange ro in darlina PASALTHA lungthu ang maya tang rual thin te hian an lualan tan mek ti mai lowa chuan an ni ho po hian ma chon ra la zong an ngam hau lowang le an lal te una van lo ni le zel ta ka phei chuan zadeng lal na tlanga zong an ni pali hian thom an nei lianin PASALTHA dang te reng thom om lo khopin an lualan ta vek mai ni chuti la in kol bem PASALTHA lian si kalain anaw sang zamalutan tu NUNRAWNG PASALTHA mol mai chu mut mo nar mo neya an lal fa pa thang reala mi pa ngai phatame ulo nen athina rimin NUNRAWNG PASALTHA zongin huna nei chuana wak reng mai boka an lal pa lein a PASALTHA lian ji ka hi a fui thiamin nang lu sei PASALTHA ro pui ber heti khopati mang ang tu cha chu alaka hian enge iti thei hi lu sei mi te be sei le hriat chakani NUNRAWNG PASALTHA lui khai le ni ngat chuan tu PASALTHA ma hian an ma chon ngam to hau lowang che alo ti ve reng mai nen lian ji ka thin rim na chu aso sang zol em maya ma se tu mangot la in he NUNRAWNG PASALTHA hi mu thei si lo khodanga kaina la NUNRAWNG PASALTHA hi om ngei thu te lo soi ma se a mel reng an la mu hau lo thu in an lo chang zel mai boxi an lal fa pa thang re lain a mel om dan le pian phung te han soi ve takna ani mi pa ngai phatalo kam chuak zong bel chen do lo fo nen
eng tika takla tongang mole Laltena ten side lu khuan chu santa ka khan an be seilo taka lalwan phungate omdana wangin an lom ve hle mai khania ngurkung te chin hril ve watan chak le boka chu mai ba ka lalwan phungate nu pa han en reng khan an dama sei to dona lan lo wangin chunkung ate u naw chuan lo thei lova side lu laman pan ngai don ba ka an faranu ngur ten pari ngai to ngai boka wangin khodang hoi theian ni silova chu wang chuan phoi bonga po zan khat riak zokin rozing anu po hroi tari lovin zo tuilaman pantanal nal khania zo tuyan han thlena ngurkung atenen chin changan han soi ho zet chu ngurkung chuan kei zong kan khuwa kalet le thei to lo an du lova an no chua to kania har sandan tok ta chenga min mamo le siamo kana ngurtin parila chu tiangani ta ka chuan kapa poni se an sol na ra hi ka mutir ngei turani hantia chunku ngan thilom ji han soi poin ngurku nga thinrim na renga dai thei hau lo maya chu taral to na chuan ngurku han biran pa hian han ngai tua chiang le te ni e iril ru tur chu ka hria thiam pui khop mai che ma se mi in an nun sual in chirin nun ngil nen tum to niya chu mai la ni lo inu leipa an la ni miau maya eng ang poin lo omin lo khosa to ma se chung thei ngila enkol chu in batani tlat si a han ti ta ka chuan ngurkunga chuan Laltena dara han vuan chatin chu nangin ngai dam ve ta em ni a han tia Laltena chuan o ka ngai dam vek to a han ti ta ka chuan ngurkunga chuan ole nang berin ngai dama kan enkoli du ni chuan kan let mai turalom iulian ku ngai dan tura ro ka hrelem lo kan let ani ro chuan thang del le nang point min zui ve niang chu a han tia Laltena chuan chu zong kan lalpa thu niang chu nang ni nen kanin ang lova nang ni chu lalna chang turin ni baka lalfa pai niya kan lal hian adang hau lovang chewati lai chuan tlang au paron kalin lalina ko thuaron soya wangin lalin laman pan zui ta lalin an thlen chuan thang del le deng sa ta baka do kula polo om to valu pa le molkil te pon lo kim thap to mai lal ngur khama chuan khai arem rema khan mong lo hung teu in ha view poni theya ma se kan tu hria thi ngai tha mai chin hau lo chu wangin ka han ko tir mai chawani e han ti te ya chuta ole kan chevel khuwa le kan hlan deu khuwa te poni se tu na chuan thu dang aleng theimol lo NUNRAWNG PASALTHA an tin ko sang halin aswa sam chiam maya poi kholian zet mai nal zol khuwa po atiram thak mai niome keini khuwa zong eng thom ma la hrelo maila min hla to bik lo tura ka ngai eng tia lo inventor nge ti hi ka hre thiam lovani nal zol khuwa in zanga don point ti ngai nan hriat lo chu keini tan po hanti dan tura wangin ka ring riau mai chu wangin ka pasal tha te ka han ko ta top mai chawani a han tia Laltena thian te ho chuan Laltena chu lo mel zawin chu ta molkil chal bela chuan ni e kan lalpa soyang kha thilom dana niya choilung khuate ani take lusei kholian tak vok zon khuate point he NUNRAWNG PASALTHA cherna tur zo lo hian an khuan rausan ani omasin a han ti zui ve le a molkil dang tele valu pa te point NUNRAWNG PASALTHA cherna sang an hriat dan te chu an han soi ve tel tela an soi dana tang reng point an lauti hriatin ne theilo hiala an ngai ni ina lang reng mai thang de la chuan ngoi teu lalpa keini kho hi zongin apoi kan soilova kan tan lo em tur po ni in ka hrelo a han ti point lalngur khama chuan ka pasal tha te karin tok lo na chewa ngai lo ula he NUNRAWNG PASALTHA hi zong adang lamani ngai tha mai chi ni ina lang lo riau mai alati fan maya Laltena chuan engkim soi mai chu tha ina hria midang an ngoi thap lai chuan o a han thian khara
avai bel chu khobial loi kho pa han pakin nuailam bi in chunglam handak le wanga lalpa ka thu sei tur hian a thong viau wang chauti ka hria in poi ka soya ni chuan khu atanga no chu ka lo ni tak poin ka pom veke ka chunga engro rel na po lekla ka pom thlapang keini pa po nei lo omna tur po nei lo hetia ka pate omna khuwa kan ron belta ka kan laka hian in thalomin eng ma in laka vuina tur ka nei lo a hanti te ya lalpa le midang chuan eng thu chu seitum ni moti in an lo mel kal hloma Laltena po chuan atil sei tur chu a soi hre ve kher mai chu ta lal ngur khama chuan ka pasal tha eng po soila dem na tur chemo ilaka thutluk na harsa siamangai na tur omin ka hrelove alo ti wata chu ta Laltena chuan ole in soi me ko sang har sat na siama tiral ti tu chu keima hi kani ye a hanti mai chu maktilo ponom hau ulo Laltena chu phumel takinan mel ran loma a thian te hovero chuan an lo hriat to sa wangin anom dana danglam lem lova morkil te phei chuan makti na le hlaunan ne zui ngal der mai hele chen hi mi hlau om kan lo khoi rengani mo an tiril hial maya chu ta Laltena chuan mitam tak nun nakala khotam tak halin karam thak boka nun kalak zat po ka hrelo hial mai ma se hero min hriat pui ve ka du no pangte ka ni lain kapa pasal tha chal buanga kan molkil ni ta chal bela u hi kho sang pasal tha tang rualin rong takin min tha saka ama mai ni lovin a thian tenen an that vekani keila kanu hovin khodang pan tu hramai heklo kapa an tha lai mit nge in mu maila ka soi chuarem silo chung la ya karil rumang an zia le shom zia chumin hriat thiam pui phak kheron lawang ka soi chu vai chuan kanu ka u le kei po min zo don hau ulo ti ka chiang si chuta tang chuan kanu chunga te ka u le kei ma chunga nge po hre omna na sat takaron thleng renga ka soi thiam phak bak hre omna kan ma chonani ka pi le pu la min tha sak zui le a keini se en rual om lek kani lain lal mola phor be omin sa chuna chun tur min ti lain khuanun ka chunga za nga in tan pui tu min ron pe lau maya hei ka u te ngur ku ngale chun ku ngate hi an farnu ngur tin parinen ani phei chu tu na khoya nge om ti po kan la hrelo anni hi site luk lalwan phunga fa paten ni ati in a chanchin sang te chu han soi zela a top kharnan khatia sai sangan kanu khoya tum nuwa a lo cham ta ka khan a thin rim in rosa chu ka tur thei tangang lova kut ka thak zui ta khuanu puina wangin anun kalak sak tamaya ka thin rim in sum thei lo chuan na sa thei ang berin ka suwa samzuya chuta tang chuan he ming tri bai om takhi site lu khuat te chuan min putir ta ni a hantia Laltena na han sei zo po chuan eng ma sei lo vin an ngoi zui wang hloma a to pa chuan lal ngur khama chuan alo ni mo engkim kan hriat ta ka chuan kadem hau lo mai che keipo ni la ka ti ve dan tu reng ani nunrawng pasal tha an lo ti che ni mai theye ma se poi sei lo nun la tu te aya nunrawng tur tunge om chuang ni nang chuan ipa le chung te pu bai la ni maya a han ti ta ka chuan molkil ho po chuan dikan ti in mani chung te heti taka ngai sak le an thlawang hau lu sei tlang vali om chu i chuan om tak zetani anti ta hlau maya Laltena chuan kalome tuna chuan ka tum ka thilo tling to lo thei lovani lo chuan ka mihring puila ka hriam ka lek le to hau lawang a han ti zui le phei chuan a chanchin a soi khan molkil te hne bokani yang khongai na le ngai san ruk na mitin an melta jok hlawa ni nunrawng pasal tha hian mi om mai ko ta thlak ngot lova mi chunga lenga in ngai midang hnuai chiaran mani ta du tok lova midang ta lak sak chingte mi chapo le apa tha na in nam noi te laka bak hriamalek lo renga chung mi sual te sual na do let lova
lo tan jok te ma tel chawani mai jok ngur ku nga chuan chu hun rem chang chu chuin side luk lama an le ta tul tho te soin lalpa phalna chu han til ve ta thunga lal ngur khamale mol kil te chuan ngur ku nga thu soi chu nial chian ngai si lo an khuwa chua san tur chuan an ui boxi thutluk na siam mai po haran ti ve kher mai ma se lal ngur khama chuan eng po ni se chu tiang ani ta ka chuan kan dan reng thei ni ta si lova ipa khuwa side luk chu in pan mai niang chu ma se ka pasal tha ral to nei ro akal ve karem ti hau ulo ani le ze la kal chuan ka khuwa hi sapui le ral la ka kan tlu chemai don sin a hantia ngur ku nga point omalo ti ve kher maya ma se lien ku nge te u na om tlang lo tur chu shoma ti ve kher mai chu ta lal pa chuan thang de la te chung kwa le deng sa ta ten an zui pal sak tak lawa chuan an lom view na in ral to na mol chu angai to lo thei lova lien ku nge point engkim lo hre thiamin chu tiang ani chuan enga nge kan kal lowang kanau zong puitling ani to ngai to mani to love alo ti ve ta ka chuan ngur ku nga po aril rodam ve huaya chu tianga ngur ku nga ten side luk panan tum ta ka chuan chun ku nga le siam liani po in hruai mai an rot ta chuk chuka rozinga point anu valamin chim thangin en pon in hroi fel zui tangal mai boka chu tianga ni tak rum ruma chuan ral to na le ching niangi tan hun la om ve theimol lavani ber mai ral to na tan la side luk alet ve don tak silova chuan a u te vatha lo thei ani don si lo nen an boi kher mai chu ti an boi to na kalai chuan side luk valten ron lang tanol maya khwal valan nei ta ka chuan lal ngur khama point ngur ku ngate u naw le an pasal tha te han ko vatin side luk valte chuan an lal nu boral thu te an lal pa po than lo thu ten han soi ta mai si chu tiang ani tak ze la phei chuan ngur ku ngate point an tumai ma inside luk an pan ngai don ta ni lal ngur khama chuan chu tia ka pasal tha u naw te ba ka pasal tha deng sa ta le thang de la ten ka khuan so san don ta ka chuan tlang ka sayang ka lo ti nen hun kan nei ta si lo ka pasal tha do kula hovin tlangwal som panga in va thla tur aniang ral to na kalangai ve wangin ka pasal tha rozinga ero khoin lo nga ngai don ani a han ti zui dap dapa ngur ku ngate side luk thleng chu mi puila minan lo lomin an bo rok po sang hle mai lalpa thu pe kangin ran talin omni hial an lo khama ma se lalpa van phunga bera lo chawin molkil te chuan an lo om pui thap maya tong polo tong tha pe meu to lova chuti chung chuan lien ku ngi han mu chuan tham chel chol hian ngai dam dilin a thil lo ti to a in chhir zia te han soya lien ku ngi po chuan thil kal to zong siam that thei ni to love kan malam zel tur hi apoi mo zo kani ye alo ti ve wata lalwan phunga chuan ngur ku nga ne na po ngai dam dilin amit tui hi la tla le ni ngur ku nga poi na pa chu ko athlopin ka pa ka ngai dam che chu tiang soya tul to love hantia chun ku nga le ngur ku nga te han kovin kei zong inu nen nam ka pan mai hun don ta inaumol hi ka ngai tuani ngai damin lo dil sak don ni a hantile shama lalfa pa te pani point an pa chu biak chi ni ngai to lovin ngoi rengin an thochil ran maya lien ku ngi le siam le ni point an pasal te dar vuanin an lo thu ve rana lien ku ngi te fa pa lien ngu ra point voi khat mala mu lawa pu chu ko ngai mel zat enin lalwan phunga lain atu pa chu a thlek ngoi ngoya ka tu pa I mela va tha em e ming po moye pasal tha chal bongai chun kher mai ti sap sapin atong ero midang tan hriat ngai na om to meu ulo ni ile kan om tia chuan lalwan phunga chuan mola lem zui le tamaya ral to na le do kulate tan ho mai chin heklo lalwan phunga kuang urin engki man ti fel nuwa ngur ku nga chuan side lu khu aro rel zui don ta ni lalfa pa fel
midang har sana hriat thiam pui takin lalna han chan hnuwa chuan side look khua point ma so nin an wang line hmang le thei dona ngai thei hiala lala han ni ta ka chuan mi pui ko khom vekin khotlang kai throi tum dan le har san nan nei ni point a hne na engkim hril hrelo turte khual chia le khual tran om theya tu ma apong apuya narngot turan ni lo dante mani ko chan nan chuan nun po hlun lo turte na han fuya tlangwaleng mozat te chuan thing seran sa tabok chutia side luk lal thar opna hnuai no matanga ni ni illeka khual melan mutatlat mai ngurku nga chuan amol kil te ko khom vatin do kula le ral to na ero chun ku nga howa anram wa lai ni wangin anom velo hlawa lian mangan side luk lal thar melahan muchi chu amu to nu ni nge ina retlat maya ma se mu to na om re box silo chuta lal pa ngurku nga chuan phoi buang pasal tha moi ni englam thu local nge ni han soi ngal mai ta che han tia pasal tha lian ma nga chuan lalpa phoi buang pasal tha lian ma nga kani ye amasa in lalpa in na chan ti po kan no thena in ke ni lam la zadeng lal ten min be tu manom lai ni wangin kan ron lang thei si lova chu wangin kan lal nu chong nu ni chuan lal van phunga thla na min ron thon rualin ke ni chikhat te hi kha le chen du thumun kan lo ni to thina wangin zadeng ral lian do tur hian vom walal sai roma min ron som na angin I thok ho te ang u ti in min ron tir ani ye tu na po kan pasal tha ke buan na le sang ki ma hovin kan tlangwal zong zong deuh tho in vom vakhuan pan me kani han tia animo zadeng lal te chung chang hi kanaw te ka tangin engmo zat chu ka lo hre to ma se ke ni khuwa hi kholian ve pa ngai tak mani la pasal tha khau po kan nei lova kan khuwa hian na satakin chet na kan to wangin tlangwal ral han be tur po kan vai riau mai ma se kan chi te pui tur chuan kan tlan che bi khau lovang a han ti lai chuan thang de la poron rotin lian ma nga chuan makti mel zeta lo enin khai pasal tha thang de la ni reng che chuan a lo ti huwa ni e vok zon khuaten be dun lai khan thang de la te khan an mu zui tak lova khan an liam san ta khania khata tang khan an lain mule ta hau lo khania thang de la po chuan nangini mo ral to na te po ram la man lo liam lai ni kher kher chu awa zia lo ve mu chen chak don don ne na han ti zui luama chuta thut mun te han rem nu in lal ngur ku nga chuan an tu khel lai te chu han soi non le a thang de la bok chuan chu zong kan tel ve na om ani chu vom vakhua te ni se kan thian te om na lo ni bok nen ma se nak tuk lama liam turin in bo sai mayang u ral to na te po kan lo nga lo wa fel lom ve a han tia lalpa ngur ku nga chuan ngoi teu kadai ngul thang de la ho hian liam phot mai ula ral to na te zong an ron hon chin tur kan re box silo a han ti ta ka chuan thang de la point tlangwal som thum zet nen lian ma nga le naw te pani zoin phoi buang laman pan zai tanal nala phoi buang a jan riakin atu ka vom walaman pan le don ni lal dar lian man mo to pheng chuan a pasal tha le tlangwal te tirin ko mun turan en to chu awa tir tamai sia vom va pasal tha kap lin te chuan lo hria in rang takin an liam ve a anuai zong in nuai talo ma se dar lena pasal tha te hian he mun hi kan lu nge don min lo dang ani le kan in chem har mai turani ti in an du khop la wat lo ma se atlem zo kan ne wangin an kir tari khania pasal tha ka ben na chona naw te zui ruk tirin lal dar le na chona pasal tha te ka tanga avum bu pasal tha ten an ram du lain ron ti buai dana han hriat chuan in ro sa zui tun tunin kan ko zat ve pot luk lo tur lal sai ru man ti mo kha om dan zer tir hlek anga yani aram la anei zawa thate te ya min kian mai turani veinen in buat sai ula ka ho nge yin kan thok chuakang ka om lo chungin thang ru ma hian ka khua lo thutin
ami tenen lo ro se a han ti zui mi maya bel thei pasal tha le tlangwal te chuan vom wa run tu rinarin bo sai tamup mup mai chuan thu ro lum chu vom walal sai ru manan riat chuan ma ni maya lo dong le chi angai lovin sai lo lal na tlang dang han pun kho ma lo ni vom va khuwa po khote te soi turani ha ulo na in zadeng lal dar len han ep tur meu chuan an tan ti chiani lawa wangin khodang lal te puina han som ta ka chuan zo tui lam poin an pasal tha om ber ro zinga le deng sa ta hovin tlangwal som ngan ron tho chuatira vom va khuan lu der to mai phoi buang lam poin mi som nga tur zatan pasal tha pani ho na in vom van pan ve mek boka sait luk lama tangin thang del hovin mi som thum chuan phoi buang chua sanin vom van pan ve mek boka a hun lai kholian lal dang te poin an tlon ron hiel thin do en po an en lo sait luk khwa chuan tlangwal mi som thum bak tho chu turan nei ta lo chu sait luk khwa lo chet to zia tilang hle ome lal dar lian ala chuan atlangwal tele anaw thang ru matlangwal zan hi chuang zet te chu vom wa nuai chimit turin a ho tamup mup maya vom wa le bel thei khu hi ko in hlat tak akara zantam tak ria ngai ani miawa lal dar lian te ho pon rim kher mai vom wa khuwa ni se khodang wal ten han thleng khom tak tak chu an phu ve mur maya an ruai tu an pasal tha te theu ni se lo in resa em ral hil lo do tlang ton ni lama wangin anin poin an ro rel pot luang zui maya chuta pasal tha ka bian ho chuan mi zan ni chuang lek te chuan vom waram ri china an le do te lo dang turin khuan chu san ve ta bok ral to na te chuan sajuk pachal ki ro pui em mai chutiang renga sajuk ki zarna sa donem ni ti tur khopan kap lau maya anni pathum tan chau chon hon ngai na hek lo le do kula chu kholama tlangwal te pun tur na liam zoya khuwa thlen chuan a be sei lo thu dang a hre tamai si tlangwal som ni or ba khuan om to lova a thei te nen liam min khuan pan zoya chuti khopa saro pui hon ma se ro pui taka salulom na man po ni to si lo ral to na chuan lalpa ngur ku nga en pa hian nga nge min lo ko tir mai lo ni a han tia ma se an kalna tur lam hre hek lo chun ku nga chuan zan ria te han bar thuai la iliam ve ngal mayang u ati ta ka chuan chutiang tur chon in bo sai ngala an sa hon po tlangwal tlom ngai ten chanin an ri mar mai an ni eroin an saka lam reng ngai tua thei lovin anin bo sai mol maya lal nu lian ku ngi chuan ral to na en pa hian phim kur hle ang cheu chun ku nga po hei siam lianin nawa keng ve to nen kal lo mai zok la ka han ti deu don na in mani che pui ten har san nan to la ya pasal tha lo mai zong thil ni dan tur ni si lo a han tia do kula po han fui ve lein ral to na chuan ka u nang ma khalo in en kol thang che lian ngu ra hi zirtir hun lai takani ti kha thei ngil hau suang che a hun lai pel to nuwa in ril zong nin oma chan ba ka om zia nei lua lovania ti in anin pe to wangin mei cher chi in an liam zui tangala lal dar lena pasal tha kap da ya chuan vom va khwa va bi chiang tu ni boka ti hian kal zelin kan tuam hem anga ni mai a han ti mi amaya midang dang point ne sa to rain ngai ni boka an ngai ol sam kher mai lal dar lena chuan an ram chung mani se engtian ti phak lo po an ui khang langa an khuwa zok sona ni thut mun karem don ni a han tia a pasal tha de do dan che lo ni boka an thoma thadar tar kher mai kablina te ho po an tum mun an thlen main laman mo thlak luan ngai lo boka ngot nuaya zanan han riaka pasal tha rol ho wanan in mo khom chu an min di po na hlom kher mai pasal tha thang de la chuan ngoi teu kan tum dan hi afel ber lovem o ka ti dewani enge mo thula khuwa thleng nga hong thei lo mo khuwa lo veng tu tlangwala som thum lo liaman ne tom si lova
ahan ti chap chara phoi buang pasal tha sang ke MaChuan eng ti mala nge thai tia alo ti let ve vata zo tui pasal tha ro zinga po chuan ni e uthang de la ngai dan ang deuh kha ka ngai dan ani ke po ahan ti ve le a pasal tha ke buan ale deng sa ta te po chuan rodna han siam teu kan mel ma tela engza nge an ni kan hrelo nen kan riat dana kholian takan nia wangin tlangwal zan hi chuang zetan ni ngei dona tan puyan nei phei chuan kan ai nan tam zok hial thei che chual palpo om thei ni don riau ven han ti ta ka chuan thang de la chuan hetia lom ka taram rialo dan top ai hi chuan a thei chen chen kalila a tul dana zira ro manna tar siam zel po tul zok ma mai theya kan dang thei talawani poin khualat miau chuan khomi te po an lo him thei deuh zok awm asin a han tia tha an lo ti viau mai ro zinga chuan kharot na kha a tha viau mai tlem han ti dang lam ve leila thuang nia in thenin thuang khatte liam nal nal sela ruang chai che thlang tumila kan che fu zok ma mai long mo han ti ve le a midang point tha lo ti vekin pasal tha ro zinga deng sa ta sang ki mate kai suai na in tlangwal zan liam ma sanga abak za zet te chu pasal tha thang de la ke buan ale kap lian atinan lo ho don ani ro zinga te ho hian bel thei khuwa te hnung lama tangin an lo zuyanga thang de la te ho vinan lo ka khuna hnung lama tangin an ron beilen don thung ani ral to na ten side lu kun han pel fel chu chun ku nga chuan tum lo lam zo ngai fo maya chung puinu kan han nei thar ve chawa chet po kan la man lawani ber hi ya han tia do kula chuan khang lang che chuan a nei berinia min wangai ne ve ti in a han phim let ve zawa ral to na thong chuan ngoi teu ke ni hian hetia vomwa kan pan ngot thia fel donem ni tu na chuan kan thian te pon liam dei tom sia vomwa kan thlen nuwa kan han kal le chung nen eng ma kan ti man don hau lo mai han tia chun ku nga chuan chuti lo wakal dana omem ni alo ti vata ral to na chuan omin ka ria ma se cheng che viu maya zan thum vel zet chuan kan thlen ma pha nge chuan karing ma se ram chin chiang takani big lo wangin kan pan fuang nge fulo wang ti chu ka hre big lo ve an ti le a do kula chuan ni e an nai lama om chuan kal har sama se kal maya fuang ral to na soi ang khan vom wakhwa kan panani ngat chuan eng kimani turangani vek man to me alo ti ve thuai boka ma na ral to nan side lu pasal tha tlau thanga tha na mola tanga hoi pei khan an pi la fe a mol in khotla cham dur kha tu na vom wa le bel thei khwa de boy na hin tlatin ral to na chona ria alo ne ta lawani point tu na an tu mang po hian kal sela eng ma ti the nei chong kheran lo wang ti turani to wangin an ngai tu na boy ve lo thei lawani chun ko nga chuan ho kan ti sol tam lawang an nai zok tura kan riat lama chuni liam mayang utiin an liam zui tang hala side lu ramol zel thla zo zelin kalpo nuam veu zela zan lai pel rok thlingan kalta ka chuan side lu ram wal jim lai an panani boka side lu ram wal chin top nai toin chuta tang chuan an chuk thlale tangar ngara khwar ma sa han pel o ma chuan kor chu thlengin ral to na chuan tlem tal kan chin lo zongin a fel lo wang ti in side lu ram wal china chuan an han ching ve ta hleka bel thei wal te po an chautlang to kher mai ma se an lal pa tel ve miawa chau reng an soingam lo chuti zate meu kalan ni boka sapui laka pon him phiana zan khatero an tlang wal pakhat sapuina lati bak zan rukan riana po boinan tok lem lo heti ko pala lal dar lian na do tlat maina chan hi hria thiam har kher maya anaw thang ru mngei point lati in mundanga han ko mungial thina amol kil tele apasal tha then khatte point lalpa alama amani
hei ai nai zok om mangan ti point adu tlat lo mai khania ani na taka chuan lal darlin a hian helai mun adu tlat na chan chu sai lo lal kho bor deuh na lai ani wangin ne fai veka athu noya kun tira du wang ani ber maya atum mangin adu na muna hian an om thengat sela a thlang sol hau lo bokang saram lui lian takin sait luk ramte vom bok huwa tele thil sam ko hlui te kha hual veka marla ma phei zelin zo tuiram wal chena khuai luyan lo ti cho zuk fin chi boka chakla mani se na zol ram chunga luangin kol bem khuwa tanga zan ni thum tur le ka luang tlangin na chang lui fin le a na chang lui hian la lua lova tlonga fin ve le a he lui om dan hre chiang em tulal darlin a hian helai hmuna du tlat po hi athil tum ne na hretu tan chuan adem om hau lo mai lu sei theu thlangan tlak la ya mani chi le kuang bik an lo lana talu tuk kha voin thleng hian a poya ne bera thiak le hual ngo phe chu sei tur mu mal pom to lovin lal dang ten an di bral to sai lo lal ten lian in andar zaw ema zadeng lal te po tam to lo ma se in hlom khom le tan hovan thiam awangin an la tam ve le thunga chikhat chul khat kwal vek ni si in hal min an khosak zui tak zela chuan tun din mun hian thleng ta ni lal darlin a po hian sai lo lal na khuwa reng a huat tlat awanga hetiang mun hlala tuk khi ron thlang tanal ania lela mani se anram awachu vomwa te lam la lo doi bi kheklo an chi puilal dang te punin sai lo lal le zadeng lal in beina hun kal zelan soi top le theilo lo chona bul chu tan ani don ta heng hun lai hian mi pan chung nungin me che ero enga aman ngai lova chu chuan hong thalo tak nein ral te reng in mi palu khayan tum zela me che om her deuh po nei se zuan ni zela lu sei lal na renga mi pa a in me chen tam ta zel renga khothen khata pe chuan mi pan nei manglo wanga an lal te chop pa lal dang an bel tak lop chang pom nok renga mi pa te chuan chungnu nan duwa wangin an mani a ya ming lian deuh chu aneng poi sei lo ma se an hongal em zela khodang runin na sata kanin be nulama an nu naw te om dan tu reng an don phak lova an ril ruwa reng om ngai lo chu tiang mi engemaw zat chu nunrawng pasaltha lo lan ta ka hian pai bawan ni to ma se an vai ro zongin ala ni lo lalte lalna sangin an lal ema an du lo zonga om chu thina ni top mai chu wangin lal in tlon siakin lal lam nai nen in chu ni bera lalemo an fa te po ni se tha thiang lova hian lan ngai lai hian chu tiang thlir ve lo dikna chu dikna sual chu suala ni titlat mai ral to na hian chu tiang lal chu huwa in then fai zel hi tum berani rozing ate ho po tu na chuan zadeng ho kalpel to in zadeng tlangwal zan hi chuang fe mai zathu man tling don mai om mangai ti tur te liam rual chuan tlangwal ti rin thang de la te chin ril turin an tir liam veng hala lal darlin a hian atlangwal ral kai the chin le anaw thang ro ma tlangwal te hroi fai veka wangin an tam renga ma se khola ma sa pui po lo chok sela mi pui nu naw chan him tur em po dalova aliam pui vek mai hi lal fing le mangchang hre tak zong ani lo te lang reng mai lal darlin a pasal tha tela an tho thanga tha in ne sa kala kalan ni boka an tong po lian hem ngei mai vom vakhwala du tha la bi ton ni wangin duang angan ti then ring miau maya thom dim tumemo zam mel pure nganom hau lo malam panin an kal ngu mai ni ral to na te po tu na chon an thleng hlawang to kher maya an chuana chak ema wangin thang de la tenen phei chuan an kar hla hle to mai an ni lain an hnung lam her le ai chuan malam pan zel chu fu zokin an remiau maya an thian te kalna china rei to wangin an malam anom nge turan langai lo thei big si lo tu ma ngai tu ngai lo pasal tha thiau
kumbi la tam lua lawan ni boka antevel reng la zang tham boka ma pon son chak per kher mai khaile nunrawng pasaltha bung somruk le pakuana lo topta kan sunjom le thuai don nia